Ukraine sipai captain palamara in puanna voin hi April ni somni pahni zirtop ni ani a Russia le Ukraine lam kan update le dona video masa khan Mariupol thil thleng mek chungchang kan puang chuaka Mariupol veng him tu Ukraine sipai te voi thum lai mai in petura anti nuwa anin pek du lo wanga bom hanga bei mai turan ni lain Putin a thu pekin bom lian thlak khum tum na chu thulani a bom hanga bei lovin Putin a chuan kong khar phui ula he katakuma hian lon liam kherangai lova an thlok bo hek lawang lu khung kher po angai lo an pe chen tom ro se ti in anin pek ma chu an dang don ni om takani Mariupol steel siam na hun zau tak Ukrainian tom na ti lo chu Russian kuta om vek to ni in an soya defender sang ni vel an le in pek du lo wang le bom hanga an nun na ti top aya dan be chhun zom an tum tak nu hian Putin chuan Mariupol chu sipai kuta om tak thu apuang ani kha side b lam thu ani a side a lam thu kho chang han ngai thlave le doni la Mariupol Azovstal steel plant chunga tom mek zinga mi an captain pakhatin BBC News a hril danin he plan hi Russia chuan mun zau tak an bom che to ni in a soya building nuai basement bunkara poisoi lo tam takan tang mek ni in a soi Ukraine Marine Commander chuan Mariupol chu Russian kuta ala omlo Ukraine kuta zo ko omani Azov regiment ten Russian beina an chang le ta an nor let ni in a soya ka soi photo hunroi takata heta hian kanom to a Mariupol hi Ukraine kuta ala omani ati Ukraine captain palamar chuan soin Russian sipai ten in dawlonga trangin he steel plant hi an ron kap na sa ni in a soya bunker buster bompo an ron mang ni in a soya Ukrainian commander chuan steelwork chunga an lo om thu soin Russian lam chuan an tam ne hle thu le supply an tlak cham to thu a soibok captain palamar chuan Mariupol Azovstal area vela building chu ti chiatani vek to a bom lian tak takaron thloka bunker busting bom mangten structure lian le rol tak tak an ron phin dara bunker chunga mitam tak kan hliam to bokani civilian tam tak building chekara antang bokani ati Azov regiment te hi far right neo-Nazi group an ni a kan soi photo ang khan Ukraine National Guard tenen an in chhun fin to a Marine Brigade tenen Border Guard te Police tenen Ukraine daingul an ni me kani Mariupol a hian Ukraine sipai engzat nge la omti captain palamar hi zo ani a ani chuan chana ol sambera chuan Russian beina norlet tham kan omani ti chawena chang mase an mani berin engzat nge an ni an soidu lova Russian beina chang let tham anom thu chawan soya anzat tak puan zar chu thilfu lo beran nge yang Ukrainian captain palamar chuan Ukraine sipai le civilian te chu anom ho lo thu le a rana anom thu a soya basement a mi somre ta tanga zavel zelin an omni in a soi civilian omzat taka soi chiang thei bik lova building engzat a nge mi puite hi an om sipai lampoin an hreto bik lovani Russian lamin sel manga an ron ka ringa wangin civil lam ne nanin po hlei thei to lo ni in captain chuan a soya bunker thren khat chu bom ron tlai na ti chiata wangin akongka a in no phui veka khol lian tak tak nen lo chuan bunker lu na hilak son thei ni lawani ati kan bul na ya om civilian te ero kan buai puyanga ya kan tuam hlo mani ati nu naw Peter putar te naw pangte an ni a no sen thlathum mi chau te po an omani hei wang hian kan bul na ya om chu kan buai pui lo thei lovani ati civilian an chua thei nan ma an lak reng jok thu Ukraine captain chuan a soya Russia in mi puite an hreng lui nia an pu na chu Ukraine captain chuan a hnola heng mi puite hian ti du dan tuar tok to Russia hian ring lo Russian sipai kut nge ya ngai sak le ti du da tuar tu te an ni thu soi captain chuan soi chhun zomin kum upazok te chuan damdoi lam en kol na an mamo thu soin sipai hliam na zual zanga vel kan kol mek boka heng mi te hian en kol na hran pa an mamo a rut liak te le zai ngai te an ni nok hlom ati ni som nga pani chung min dang to a kanin beitona damdoi en kol na po kan nei to lovani ati kan fighter thren khat boral te chu phum na mu mal po kan hrelova chu tiang ti thei din huna kan ding lo boka kan ram chung ani a
mumal taka in vuiliama in phum hi kan chan vawani ati captain palamar chuan Ukrainian defender te chuan atulani chuan a him thayang berin in thiar chua an kalpui tur thu asoya ma se in petura ti na zona kan ladong lawani ti in a soi ve thung how tu lama tanga in petura norna engma an dong lo ni in alang him taka chua tura Russia lamin an soi chu Russia lam hi an rin lo thu asoya Russian sipai te hian an thil ti chiat hi an siam thale don der si lawa an tumber chu rong taka cheta thil ti chiat ani kan tlom chuan khovel tan thil poi taka thleng thayani Ukraine lam chuan Russia chu mi pui poi soi lo bom hmanga bayan pu a mi pui tom himna shelter le damdo inte school le van tlang hun bei chiam an pu boka khovelin manan phallo phosphorus bom le cluster bom te chu Azovstal beinan hian Russia hian an mangni in Ukraine lam chuan an pu bok Donetsk rambial za asomruk panga Russian kuta heti lai hian Donbas lama chuan an lein bei chhun zom zela Donetsk le Luhansk chu Ukraine atanga ka chua ngei Russia lam chuan an tum me ka a hlotlin ma chu an bei zel don ni in alang Russian lam hian ma an son hle ni in an in soya Ukraine lamero chuan an chana that jok thu an puang ve bok indona awangin Luhansk le Donetsk biala hian mi puipo an in thiar chuak na sa to hle a kan soi to ang khan Luhansk le Donetsk region munza asomruk panga hi Russian lamin an thunun to a an thunun ba khi Ukraine lamin an thunun mek Ukraine thunun china hian Ukraine lam chuan mi pui an thiar chuak meka Russia lam po hian pro Russian mi pui tam tham takan hruai chuak ve bok Donetsk Oblast Governor Pavlo Kriklenko chuan Indoma khan he region a hian mi noi som paruk vel an cheng ni in a soya tuna chuan noi li sing thum vel chawan om to ni in a soi ram chung mundanga le rampon lama an in thiar chuak na sa hle ni in a soya Donetsk rambiala khopui lian ber Mariupol ani a Mariupol a hian noi nga don an chenga tuna hian noi khatpo anom kai mang to lawani Donetsk khopui lian ber dot tu Kramatorsk sa chuan mi hring noi li vel an chenga tuna chuan noi ni vel chawanom to bok Donetsk rambiala hian khosom li pani Russia lam hian an thunun mek ni in Olena Simonenko Ukraine Chief of Staff thachang dol tu chuan a soi April ni somni pakhat khan Russia lam hian khopui dang an lak bel le ta ka wangin mi pui thiar chua konga har satna an to thu a soyani tuna hian Ukraine hun sang thum zanga chu Russian lamin an lu mek ni in a soya heti lai hian site a lam soidanin ruang phum na mun lian tak mai an hu chuak le ni in an soi manhus muna mi hring ruang sang thum atanga sang kwa vel US Maxar satellite chu an hu chuak ni in an soi thlan rol tak mai manhus mun Mariupol atanga KM som ni a hla an hu chu thuan soya helai muna hian ruang sang thum atanga sang kwa vel an phum ni in an ngai Russian sipai te hian Mariupol a hian mi sing ni sang ni lai an that to ni in Ukraine lam chuan an chuta hei hi fin fiana om hri lovani heti lai hian Chechen hruai tupa Ramzan Kadyrov chuan Mariupol chungchanga thupuana ron nei thar ve le a Azovstal Steel Plana Administration Building chu Russian force ten an thunun to ni in a soi Mariupol hi kan ta ani ati khopui pui kan la to a khopui po kan clear vek to ani Ukrainian nationalists claim azong concrete cha tak chunga kan dang beta plan chunga ani ati building chunga Ukrainian nationalists ten mi pui poi sei lo te rengin an mani in pen nan an mangani ati chu wangin Mariupol defender te hi tichimit turin har satna lian taka ompha ani civilian te nunna liam tir mai hi kan du bik lovani ati nimin ni lai ni ya Vladimir Putin an Defense Minister Sergei Shoigu nena Azovstal Steel Plant bom chiat lo tur tia soi nuwa Chechen ho tu pa hian he thu hi vo in April ni somni pani khan ron puang chuak ve ta ani heti lai hian Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan World Bank le IMF te chu tan pui turin angen Zelensky chuan Ukraine chuan har satna na men lawan tok mek ni in a soya $1 trillion chan ve zet an chan to ni in a soi hei wang hian $13 billion tran puina an mamo thu a soya Kiev thu nei tu ten an chut dan chuan Ukraine GDP chu za asom thuma tanga za asom nga velin atlan hiam don ni in an nga ya Ukraine chuan bungrua infrastructure le thil dang chia a an chan to zat chu
dollar tluk le ding on zanga somnga atling to ni in an soi Zelensky chuan thlatin tran puina dollar tluk le ding on sari an mamo thu le chu an economy siam thatna na mamo ani thu a soi in puina nen chuan rang takin kan ram hi kan tung ding le thein ka ring ram rang te po sum don na thar ron bun ula ma min lak pui turin ka nge na ni ati Ukrainian Prime Minister Denis Shmyhal Washington a jin mek chuan Ukraine GDP chu an hun ton me ka wangin za asom thuma tanga som nga ina tla hniam to ni ina soya kan chhut dan chuan chop chila torna lo thleng le aso khok torna lo thleng direct le indirect in thil thlenga oma chung zong kan chhut chuan dollar tluk le ding on zanga som rukatling to ani economy siam thatur chuan dollar tluk le ding on zaruk chuang an mamo thuwa soi US President Joe Biden chuan Kyiv tan puina tur dollar makta duai zanga direct funding a pek ngal tur thuwa soya chutiang ani chuan February thla atang khan tan puina dollar tluk le ding on khat Ukraine tan an pedon ti na ni sum fai an pek ba ka tun hnaya dollar makta duai zariat man hural thua man thon to bokani kha February ni somni palia tang khan sum fai le sipai bungrua le chom dol na rang US in an pek hlut zong hi dollar tluk le ding on thuma pel to ni in US lam chuan an soi heti lai hian Zelensky chuan Mariupol din munaron soi vele a Russian sipai te chu kir thei an la ni arin thu ala soi fan Mariupol Ukrainian sipai tang mek te chu chan chu a thei ani ala ringa maseram dang tran puina kan mamo don ani ati President Volodymyr Zelensky chuan Russia hian Mariupol pumpui thunun vek to angina in soya Maset lom ve ngai lo thingam lupu die hard defender tlema zong an la oma chu wangin Russia hian Mariupol hi an la thunun lawani ati antum na kongka an khar hnan chu kan chu hongang chumi tur chuan kanin buat sai ngai ahma aya chak tur kanin ruwa mana ngai ani kan tho puiram te tran puina kan mamo ani keimani ringot chuan har sadon ani ati Russian Defense Ministry ina thu chua an siam tharbera chuan Mariupol a hian Ukraine sipai ramdang ral dole volunteer te Azov regiment te nen an vain sangriat zavel an om angin an soya sipai sangkhat jali somsari pariat an in peto ni in Russian Defense Minister Sergei Shoigu chuan a Shoigu chuan he factory la fai vektur hian ni thum ni level hun kan mamo ang chumi chung chuan a bawa bang lavin kan rut chuak vek thayang mase President Putin an mala lo turin min hrilani ati an lu chu ani chuan Russian sipai te po tam takan thingei don ni in an ngai Russian sipai nun na thapa lu chu an du to lo ni in source then khat chuan an soi boka tuma an lu tin an ron chuak turani lo ti chu an thu hnunga ni ta ani hele Ukraine tan US Ghost drone ni lai ni April ni somni pakhat khan Pentagon chuan thu chu siamin Ukraine tan ral thuam thar an thon lu tur thuan puang ral thuam an thon lu thar tur hi Ghost drone ani US Air Force te kut chuak ni in atangkai don takzet ni in an ngai United States le atho pui an alai te chuan kan hriat angin Ukraine tan ral thuam tun lai ber an thon lut na sa hle a US le atrian te ral thuam mangin Ukraine hian ral an do mek ti ila kan soi sual om lo ve thlani tal top mai offensive taka Russian an nor theina chan chu khotlang ral thuam an man wangani tengle sipai motor om khauka chet na trafa ran chu khotlang ral thuam thon lu na sat berani a atangkai na ngiang rengani Russian sipai motor le teng zatel fe an kap cheto a khotlang lamin ral thuam an thon lu tam berte jingami Stringer le Javelin missile te drone te ni drone a po hian tunlai drone huai sarjat mai Turkey siam Bayraktar TB2 te US siam Swiss Blade te chu Russian tran mun phin dar tu tangkai takani Pentagon chuan Ghost drone hi Donbas beina thleng me ka tangkai taka manani nge an beisei Donbas in beina a Ukraine mamo tam tak he drone a hian bil telani a athlok thuya akap dika theina tam takanei Ukrainian home mo chana ani ti in Pentagon thu puang tu John Kirby chuan a soi a target ne so taka chu che thei turin he drone hi thua mani thu a soya thalak fi taka pechuaka thalak fi taka en angkhan he drone hian a target a muchianga a hrechianga ni a chan chu target bei tura duana ni wanga ni ti in John Kirby chuan Ghost drone chu a fakhle
Ukrainian tamvak lo chu US leilunga Swiss Blade drone kamikaze drone mandan zirtir an ni to a single use weapon ani a thlok chungin a target a supuak mai dona Ukrainian te pon an zir thiam vat don ni in US lam chuan an soi John Kirby chuan he ghost drone hi Swiss Blade en kol le thunun dan ne na danglam te chiam lova ma se he ghost drone hi Ukraine sipai ten an zir chiang donem a mandan an zir donem engzat in nge training don ti zo na ero Kirby chuan a chang du lo thung voin hi April ni som ni pan ni a he US ghost drone hi Ukraine a thon la ni lova Kirby chuan arang thei ang berin Ukraine tan kan buat sei don ani ati ma se anuwa he drone hi Russia in operation an nei February ni som ni pali ma ret kan an develop tran chau ni in source then kha chuan an soya Kirby chuan Ukraine man thei turin chak takin ghost drone hi buai pui me kani thu soya a huna tak Ukraine te kuta thlengang ati US hian ghost drone anti phonic drones anti bok hi Ukraine hena za som ni pakhatan pedon ni in an soya US hian an ral thuam nei tharania indona muala US po hian an lamang lo ni inalang Russian sipai nuainan Ukraine sipai te an test tir don ni om takani ghost drone phonic ghost anti bok ni phung ziana chiar turawang khop mai a thlo thui thei zong te accuracy te aral thuam pai dan le a hlom dan kim chang tar lan alan ni lovani ole he indona hi engtika nge a re don hria ta ni lova anla boy zel chu ni a chanchin kan ngai chang zel don ni a Zavain mangthale vek ole